hmangaihna haider su ziak tu sangte Ronald FSC bung ni chang khat le chang ni nang ni po in bo chiat le in sualte awanga thi in ni lai khan atinung chawani chuanga te chuan hmana khan he khovel dan anga in om kha boruwa ka thu nei na lal tuna oilo fa te chunga thok mek tu tharau dan ang hian nom sak kan du luata hian pathian hmangaihna hi kan haider lui thin ani hi min hmangaihna ro pui ti chung reng hian hmangai le tum hian kan nun hi ama kan hlan du mia thin lo Christian ram kanin ti ang hian lali suwa chu relo kan om lovang kan thei ang angin rin na a om si lo hian kan ngai poimo satlia ve ngot thin ma se kan riat hi in cheinan hian kan du tok mai hi a anga makdeu ania kan bo chiat na le kan sualte awanga thi kan ni laya Krista thi na le thole na manga nun thar thiang hlim van kai nun min pek po ngai sak du hau lo hian kan han om ta thin chu ani si a nun nei to lo ten nun kan nei na hi a hlut zia po thra thiam du lo khop te hian suala in chia hi kan thlang jok tat thin ani hi sual chu kan chiat thlen na tur ti po remaila sim na kong zo kan tum chuang mia thin lo engtika nge I thi don ti in hanin zo ta ila ria kan om don lo heti chung hian pathian chu mangaya chatuan nun na nei tur chuan a hnen kan pan du chuang mia lo ani si a lu lul na hi ai en thiam na adu lo tak mai zinga mi ani si chuan kan thin lung hi kan lati khau lui tlat don emni kir le ngai to lo tura chatua na rem na hun kan pan atul ni alo thlen huna kan dam lai hun tha kan nei te hi kan ngai khopang chutiang hun lo thlena Krista nei lova kan thi ani chuan kan thil ti ang ze la ro rel na ma chon chu ani to ang in chirin omzia anei to don si lo tuna hun tha le lom om kan nei lai hian pathian hmangai na hi I haider to lovang u sual nom na rei lo te awanga chatuan nun na chan hi kan du in kan ngam tak tak don lo tun dam chung rei lo te lung kham ai chuan pathian du zong ingai evenang u rom bung ruk chang somni pathum sual man chu thi na ani si a pathian thil thlon pek ero chu kan lalpa Krista Isua zara chuan chatua na nun na ani lalpan malsom chewro se